chỉ bài lệ phép của lệ với video wat chuanin mizo dena changan ngai nat em mai Lawng le Neemki siam dan kron enti don chewa ino hlokpi nge ke ring ani hi maida ani a maida hi no ni ani a no gati khan measuring cup gati na ani a ti chuanin tel tlemte kan handeya chu thatte win kan han cho pola maida nen hianin amu omlo tur khanin kan han met som fe gati khan thatte win kan han cho pola ti hianin hemin huwa hianin maida hi mun ni a ka thendo na in zatin chan chu athlum le athlum lo kha ka siam do na wangin ti hianin in zat thei tur ang ber khanin kan chen sang a ti chuanin tuilum tuisa ni zok mang chu tuisa a khanin tuisa khan kan nuai hi a hang tur ani a du chuanin chi te po al the tlem te kha achia chu kan du dana ne maya hi a hang tur anga ka siamani a ti hian tuin kan han metanga acha kan me ang mai khan kan metanga nem lu tuk lovin mo ama nem tok pangai tok ang khan kan metanga ti hian chadewin kan han cho polanga kan me bil bum nu a khanin kan han nuai deuh nuk nuk anga ti chuanin hetia ang hian lo chuak ta a ti hianin sira hian kan han da ri anga ti chuanin kan chen le lam pakhat zawk kha kan siam le ri anga tui sa a tho khanin chini ka chok soma chini a thlum zong hi ke mani du tok to kana ti thlum theya Lawng anga thlum ban deuh kha kan du ni po in thlum deuh tak khan chini kha kan chok ral mai anga thlum lu tuk lo kan du ni chuanin kan chini kha kan chok ral tle mai anga kan thu thu ni a tunami a process hi awlsam ema shan pa a chini chuan tuya zuk thak vel kha angai lem lawa ti hian ama hi thlum sa awlsam ani ti chuanin a in te the ang ber turin kan han piai tha a kan han hlom ta a he kan du chuanin a do a hi kan rolanga ti khanin atumin kan siamanga chemte in a in te the ang ber pun kan kat theya kan du dan dan in kha ka chu kan siam theya ni ti chuan kan nuai anga kan han nuai phek anga ama sazo khi a shape a hang tura karon siam hi triangle shape teu khan karon nor do na chu circle the ang berin kan han nor phot anga hi ti chuan a circle the ang ber a bial the ang bera kan nor nu a khanin alai taka kan thlep anga ti han kan han nor bial phota ti chuanin alai taka hianin kan thlep don ani kan han thlep deuh makanga hemi no hianin ten kan nor le phota du chon the zum le khal the thawa ti hian ala kan thlep le che ang ala ya han kan thlep le nga ti chuan triangle shape deuh hlek khana run om don ani ti hian kan nor le anga kan nuai phek le anga alo cha zong hi cha lu tuk lo pan lu tuk lo kha ani mai ya hi awlsam me ma siam hi atui ve reu boka latingai lo te nom zo lo ti ve chingi turin ka du sak em jeu ni ti chuan ke hemi a size hi tok khop me ya tuna ka siam hi ti hian hei alan dan chu hetiang hi ni a hi ala ya hianin chemte in kan zai kak anga mun ni a emo mun thume mun lia emo po a zai theya kha chu ke ma ni nu dan dan ani ti hianin kan han zai kak ta a o ti hian kan kang thei to mai du ani ti khan ala bang zong po kha ti khan kan lo tem ti ta veka ti chuan hi athlum zok kha ani a athlum zok hi kan siam ve le thonga nga khate ang shape po khan siam thei thaw ma se a share chan awlsam nan Lawng shape ang khan karon siam do na kan han nuai phek le phota he ero hi chu circle lovin atung solin mo oval thei ang bir khanin kan nuai phek ve thong do na ni ti cha atung sol thei ang bir khan kan han nuai anga tiang ang shape deuh hian kan han nuai anga ti chuanin asir sei lampang kha atlang kha kan han thlepanga ta hianin tuithlum khan kan charanga awlsam me ma ti khian tuithlum kha kan han ta tanga ti hian kan thleplet mai dun ani the cha lu tuk po hi angai shan lawa mani du dan tok khan the mai tur ni amoi tok khan ti chuan hetiang hian video kan puang hian kan kinga nga
kan me bel bum na lai tu ra khanin kan ta le anga tui thlum kha ti chuan video kan mu ang hian ti hian kan me bel bum liang har sa lo em me siam hi ti hian kan han me bel bum anga sir le sir kan han char bel bum anga ti khan kan kang le the mai to ani awlsam em me ya ti hianin o chini tui na nga thak thran pa khangai lavina thlum sa khan kan siam thei ani awlsam deuh khan ti chuan labang zong bo kha kan han siam ta a he ti hian na lo chhuak ta a ti chuan tela khan kan kang to do na ni tel hi tam ve deuh hlek hi kan manga a chan chu kan chung te lo rei lova arwalin voi pani pathum te khal athak thewang khan awlsam ka tia at kan na nu tel hi thil dang siam nan khan man tlak le vek thawani thiang hlim em ani ti chuanin tel alo sat nu deuh hlek o salu tuk tur ani lo tel hi salu tuk lawa kan thla kang ti hianin kan han thla kang tel kha salu tuk chuanin na ut ma do na min thei don lawa amin main lo ut dei do na ti chuan ti hian kan thak to me do na ni me nyama kan ur che che ranga a ur hum chung hi minute nga vel bor ka ur tlang pui ani ti chuan kan han holanga kan letanga mani du to ka lo huna khanin kan thur to me don ani abuang uk deuh kan du chuan kan chuang re dewanga abuang uk lutuk lo kan du chuan kan thur ma deuh le me don nia ti hianin alan dan chu ni a tui don reuh khop mai o hei hi siam hi awlsam a he chang hi ka kan mizoril rem zong tak mai kha ni boka la siam ngai lo de nam chuan lo siam ve theu turin du sakna ka hlan chewa lo ti ve theu turin ka du cheu ni ti chuanin awlsam tlemin a mom deuh hlek thina a in thlithor dan hianin tianga hianin wire rack adiang rack nei lo po hianin ti dan kha om thowa da thlithor deuh hlek kha ni meya ti khan kan lo ti anga amom hi chu a hrisel lo kha ti chuan long po kha tyang han kan kang le tho anga long shape zo ka thum zo ka po kha tyang han kan kang le anga ti khanin kan chang zu kan lo pe ani mai ani har sa lo em ani chuanin ka video de min lo en sak thina ka lom lo tukka min lo en saka min lo support min lo like saka min lo comment sak turin karon som le ngal cheu ani o tun chu ma chuanin heti zong khani mai sila in zawai chunga lom thu karon soi mol mol ani klom lut tu ke